Sal tlangval Bunglina Ziaktu Vincent Pachuau Thawk leh khatah a chem fawng chuan Zatawna ni ngeia a hriat chu a bekah an chhu chawrh mai a, a zawi nghal hnawk. A bula mu chu a rawn thu chhuak nghal hluai a, tihngaihna dang awm hek lo. Ngawi rengin thim zingah chuan a ding tawp mai a. A vannei a kal tluang hrim hrim nge ni? Phun deuh nuah nuah chungin a mu ve leh mai bawk. Tuibur hmuam da chhung vel an nghah leh vang vang hnu chuan muhil thaw sak sak thawm a hre leh ta. Zatawna chu a pu nawlh a. Ruah sur karah chuan a pu chhuak ta nawl nawl mai. An hniak pawh ruain a tleng leh vek dawn tih a hriat avangin a thup buai duh lem lo. Hmanhmawh takin a thlam hlui lam pan chuan a pu ta vang vang a. Khuan hmasa khuan hun awm velah chuan thlam rawp chhe ve tawh tak chhungah Zatawna chu a ka hnawhsak chungah kut phuar beh tlatin a mu bam tawh. A bulah chuan Thangruma pawh ngaihngam takin a mu zal ar ar bawk. Rei lovah leilung a rawn lang a, khua a rawn var meuh chuan Zatawna pawh a rawn harh ve ta. Han thawh chhuah mai an tum a, a kut ke phuar a nih a hre nghal. A ka lah chu hnawhsak a nih a hai hauh lo. A hawi kual ruai ruai a, tumah hmuh a nei si lo. Thlam lei ka lam chu a rawn ri ṭhiap ṭhiap a, tlangval a naupang tak rawl thar tih mai tur lian thelh thawlh tak hi a rawn lang ta. A kun deuh tlat avang chuan tu nge a nih a hre thei mai si lo. A ka hnawh tlat a ni bawk si nen a chikin a chik ngur ngur hi a ni ber awm e. A hma tlangval lah chuan a sam a thlah hnuang bawk si. A rawn pan hnai a, a ka hnawhna chu a rawn phawrh chhuah sak ta. A phawrh chhuak fel chiah tihah chuan, Tu nge i nih? Eng nge i duh? A ti nghal tuar a. Amah mantu chuan, Sal tlangval ka ni e, ka duh chu i lu hi a ni. Nang hian ka nu duh lo chung kha i sual lui a, in that zui ta ni lawm ni kha? Tih pahin a sam chu an hui kiang a. Zatawn-a'n chu tlangval thusawi hria a, a hmel an hmu chiang zet chu a kha a chih zo ta emaw chu tih turin sawi tur reng a hre ta lo. Thangruma chuan hnai taka a rawn bihin, Phuba lakna chu a inṭan dawn e. Tih pahin Zatawna chu an kuai dak lawp a, Nang hian ka nu leh pa min tha sak a ti rawh. I khua hi rauhsan vek a ni ang a, nang pawh hrehawm takin mitthi khuai pan ang. Tih leh phih thawh lawp an rual a, thlam chu a nghing nghal lawih mai. Pawn lamah chuan phih chhuakin thlam tualah chuan an nam thlu tawp a, a bekah chuan chem fawngin an chhu zui nghal bur mai chu. Nikhua hre lo zui leh nghal. Chutah le, a kut phuarna chu phelhin tawngchen vela sei rawbul suihzum a lo siam sa chu an phawrh a, Zatawna kut phah chu leiah a han kilh bet ta hmiah mai a. Zatawna pawh a rawn harh nghal kawk. A kut lehlam chu ṭhingṭhit betin dimna tel hauh lo chuan a raw suihzum chuan leiah an kheng bur leh hmiah mai chu Zatawna na tu lutuk chu A ṭe rawng rawng mai. Thangruma lah chu Zatawna ṭe thawm chuan a beng a luh ve lo emaw ti mai turin a tih tur chu a ti miah miah mai si. A rawchang suihzum chu an lek leh vat vat a. Zatawna malpuiah chuan an kil bet leh hmiah mai chu Zatawna chuan, Tlangval, min that mai rawh, a rawn ti tham ṭiak a. Thangruma chuan a hre lo nge a bengkhawn lem tlat lo. A malpui lehlam lehlama a kil be leh hnu chuan Zatawna chu enin, Thlam hnuaia min phuar be laia ka nu mang ang au rawl kha ka bengah a la cham reng asin, tih thawp sat pahin Zatawna puan ven chu a hlim sak thut a. A vaihlo fun chu a zah ve chin velah an hlep zui hmuk mai a, zawi sap hian Ti kha chuan dam chhuak leh mah la i dam chhungin ka nu chu ngaih tih ang kha i ti leh tawh ngai lo vang. Tiin a ui nen chuan an kalsan nghal hmiah. Zatawna nupui lo harh hlawl chuan a pasal chu a tho tawh ah ngaiin ngaihthat lohna pawh nei lem lo chuan sum hmunah a bu den tur a buatsaih nghal hmawk hmawk a. Tukṭhuan ei hunah pawh an pa rawn kir thei lo chu mak a ti viau tawh. Zingkarah tiang chen chen a vak chhuak ngai si lo va, Lal inah a kai anga an Lalpan zu a lo inpui a nih chu a ring ta ber mai a. Zanriah ei hun thleng pawha an pa a rawn kir tak lovah chuan a ngaih a tha lo tan ta viau mai. Zanriah bar sawk sawkin Lal in lam a pan zui nghal. Lal ina han thlen chuan an pa hmel reng reng hmuh tur a awm lo. Suak chhuna hnenah chuan, Suaka, vawiin ei patawn a i lo hmu em? a ti ta nge nge a. Suak chhuna chuan, Hmunang, inah awm na nge? a lo ti mai si. Zatawna nupui thusawi chuan lal leh upa te beng a verh viau ni tur a ni. An reh nghal thap. Zatawna nupui lam chu hawi nghal farin Lalsuakdula chuan, Thluai, engtin maw i tih? Tawna chu khawiah nge han sawi chiang vat teh? An lo ti nghal thuai a. Pi Thluai chuan, Tukin ka than harin a munna lo ruak hiai tawh a, he lama rawn tei lut a nih ringin ngaihṭha takin ka awm ve mai a, mahse nilengah a rawn kir tak lovah leh zanriah bar hunah tak ngial pawh a rawn lan tak si lovah chuan ka rawn lut rawih mai a ni. An ti chiah chu Lalsuakdula ngaihṭha lo chuan Tlangaupa, Pasalṭha Thlira leh Valupa te va ko vat teh, a ti nghal chul a. Tlangaupa pawh a tek chhuak rang hle a ni. Muam da zen zawn a ral hnu chuan Pasalṭha Thlira leh an Val upa ṭhin Khambela nau tuna an Val upa ni ve ta Khamvunga te chu an rawn lang ve ta. Lalsuakdula chuan ṭhut hmun pawh an rem hma hma chuan Zatawna chin chu a lo hrilh nghal zung zung a. Lal thusawi an han hre chiah chu Valupa Khamvunga a meng bial kawk mai le. Pasalṭha Thlira chuan a va mak dawn ve tiin Zatawna nupui lam chu an en a, U Thluai, nizan lamah eng thawm mah hriat i nei lo vem ni? an ti a. Thluai chuan an ngaihtuah let vang vang a. Zanlai ar khuan hnu deuh niin ka hria. Eng emaw ri deuh chawp ka hria a, ka thu chhuak nghal a. Tah pawh chuan U Tawna chu a la mu a ni. Eng thawm mah ka hriat zui tak loh avangin ka muhil zui leh ta mai kha a nia, tiin a lo chhang thuai a. Pasalṭha Thlira chuan, Aw le, eng pawh ni se hei zan lama vah chhuah hi kan tlangval te hian an ṭih deuh riau mai si a. Zan in han ngaichang leh ila Zan khua ah a rawn let lo a nih chuan khaw engah zawn hna kan thawk mai a niang chu tiin Lalpa chu rawn mitmeng tak hian an melh zui nghal a. Lalsuakdula pawn, Ni e, zan thimah chuan vah chhuah vak hi a him lo a ni. Naktuk lamah tha tharin kan ngaihtuah tha dawn nia. Thluai, nang pawh ngaih tha tak khan va haw rawh. Eng em a ti lo turah ngai ila. Zaruai ei hrilh tawh em? An tih zawm zat a. Thluai chuan, Lalpa, tumah ka la hrilh lo. Khawnge, Ruaia te in lam chu ka va pan nghal ange, tiin a chhuak ta a ni. Lalsuakdula ngaih chu a tha lo ru riau mai a. A pasal tha rinrawl ni thin Zatawna chungah hian thil tha lo tak a thleng turah a ngai nghal hmiah mai a ni. A khaw hmun chu chhuahsan daih mai tur em ni aw tih te thleng chuan a ngaihtuah ta. A tuk khua lo var chuan Zatawna hmel hmuh tur a la awm tak loh cheu avang chuan tlangval ho pawh a zawng tura an chet chhuah ngei a ngai dawn ta a ni. Hmun thuma inthenin khawdai vel chu an han dap phawt a. Hnu hma engmah an hmuh tak si lovah chuan a aia zau zawk leh thui zawk dap turin an inthen darh leh ta. Nakinah chuan Zatawna fapa Zaruaia te zawnna lamah chuan hnu chiang vak lo hi an hmu ta. Ruah lah chu a tla cherh cherh mai bawk si. An hnuhmuh chu ruahin a lo tleng then deuh tawh bawk nen an chhui dik em tih pawh an chiang ngam chuang lo. Mak an ti em em erawh an hnuhmuh karah chuan ramsa eng emaw hnu ni awm tak hi an hmu tel leh phauh thin. An hnuhmuh chuan kum li emaw vel liam ta a an zau. Lalsalin lo ngheta a neih tak lam an pan tlat mai bawk si. An rin zui ve ngar ngar ringawt mai a ni. Khua tlai lam duai tawh tih velah chuan thlam rawp chhe zet hi an va hmu ta. Chu lam pana an kal zel lai chuan an hmahruaitu chu a ding ta chat mai. A hma lawka phar kak huanga tu emaw mu chu a hmu ta. Ṭiru tak chunga an han pan hnaih nak chuan. An mi zawn lai ngei chu a kut leh mala rawbul chang hmanga lei a kil bel tlat an han hmu chiah mai chu an ṭe ta chul mai. An han belh chian deuh hnu phei chuan a vaihlo fun lo bul hmuk chu an hmu leh ta. An rap tak zet a ni. Zatawna lah chu a mar a la awm ve det det na beisei erawh a chau viau thung. Zaruaia chuan ngawi ran chungin a pa thisen hloh hnem avanga dang var deuh pap tawh la thaw ve che che chu an hrun hnaih a. A kut leh malpui a kilh bet tlat tu chu phawi mai chuan a tlin loh mai an hlau bawk si. A ngaihna an hriat loh avangin an pasal tha thlira te ho ko turin mi an tir ta ngawt mai a ni. Zarue chuan, Ka pa, harh teh. I chunga hetianga tha thawhtu hi tunge a ni? Tiin a lu bulah chuan a phun sep sep a. Nakin deuhah chuan pasal tha thlira leh tlangval eng emaw zat chu an rawn thleng ve ta. Pasal tha thliran Zatawna an hmuh chu a ner deuh sak. Zatawna mar chu an dek a, a ban rekah chuan a hmu lo. A zak hnuai an dek leh a, khat deuh deuhin a lo la phu ve dat dat tih an hriat chuan a kut leh mala kilbehna chu phawi vat a tul thu an sawi a. Tlangval ho pawh an phu nghal suau. Harsa takin a kut lehlam kilna chu an phawi ta. A kut lehlam kilna phawi tuma an han bei leh chiah chu a rawn khur deuh ngat ngat a, a zawi hnawk a, a melh ngai a melh ta reng mai. Pasaltha Thlira chuan a mar an zawng leh that that a, mahse a zakah pawh a mar a hmu tawh tlat lo. A nghawngah te an zawn kual ngial hnu chuan beidawng tih hriat takin Khamrang khawbanpui a tliak ta a rawn ti chuai raih a. Zaruaia chuan, Pasal tha, ka pa hian a hnuk a thlah ta i ti na em ni? a rawn ti thawp sat a. Pasal tha Thlira chuan lo buk nghat pah hian, Tumah kha che sawn su, nu hi kan bih chian a ngai. Hetianga kan pasal tha kut thlaktu hi mihring nge a nih kan chian ngei a ngai. A rawn ti takah chuan an awm hmunah an ding ngawi ta thap mai. Pasal tha Thlira chuan hnu chu an bih kual thin. Ramsa hnu ni awm tak bak hmuh a nei tlat lo. A thei tawpa uluka a bih ngial pawhin ui nge, sihal nge, chinghne hnu tih hriat loh bula eng hnu nge tih hriat loh pherh deuh vung thin bak chu hnu dang hmuh a nei lo chuan a ti hrilhhai letling viau a. A hnuhmuh lah chu chhui zui chi a ni em tih pawh a chiang ngam chiah bawk si lo. Chutianga an buai lai chuan khawthim a hnai tawh bawk nen, Zatawna mala kilhbehna rawchang zum chu an han phawi a, khaw lamah an inzawn lut ta. Khuan thlen chuan Lalsuakdulan a khaw banpui ni thin. Chuti teh hrepa famkhua a lawi ta mai chu hriatthiam har a ti viau ni tur a ni. A tum hmur mai a, biak ngam pawh ni tawh mang lo. Chutih laiin khawdai lawkah Sapui a la rawn ha hum zui leh nghal. An phu zawk hlawm nghe nghe. Zatawna nupui thluaiin an pa ruang an hmuh chu ngawi rengin a melh vang vang a. Chutah, I nunchhiat man chu i chungah lo thleng ve ta nih hi, tiin a mittui chu an hru zauh a. A thusawi hre phachin chuan mak ti takin an melh hru hlawm mai a ni. Zatawna ruang pawh chu a zan a zanin an phum zui nghal a. Hemi zan hian zan rei lamah an khawtualah chuan thawm mak deuh deuh hi khawfing chah dawn thlengin an hria a. Enge a nih chian ngam erawh tumah an awm lo. Khamrang khaw ho hi an boruak tawn hian an tha vah a man hlawm vek avangin pasal tha thlira meuh pawh a huaisen zo lo a ni ber awm e. A tukhua lo var chuan an khawtual lai chu eng hnu nge tih pawh hriat loh hian a lo chiar dup an hmuh chuan an ṭim sung sung thei hial a ni. Nu dawi zep deuh te phei chuan a ni la la an khawpem chhuahsan turin an pasal te an nawr ngar ngar hlawm a. Chhungkawnga zetin chumi ni chuan khua an chhuahsan ta reng a ni. An thil hlauh zawng zawng hi mi pakhat an sal ni thin thil tih vek a ni tih hre ngat se chu zaka an kun loh vek pawhin an nuih chu a za kher lovang le. Khatia Zatawna a kilbehna ah an buai dan vel zawng zawng kha Thangruma chuan a lo bih ve khiau a. Zatawna ruang an zawn haw kha an hnung fe ah zui ve zelin khawdaiah a tawpsan ta a. Tichuan khawdaiah khua nghak tlaiin zan reiah kalchhet ang deuha a siam thingtuai kawi ṭeng ṭung hmang chuan Thawm mak pui pui chhuahin khawlaiah chuan a vei ta chiam kha a ni a, a tum pawh hlawhtling viau reng a ni. Chutianga an khaw tual laia eng hnu nge tih pawh hriat lo lo pherh vung mai an hmuh leh takah chuan Zatawna pawh chu mihring sawisak a nih tuman an ring tawh lo. An khua hian eng huai emaw an ti thinrimah an ngai hmiah tawh. An bawlpu leh sadawt te lahin Kam che tur engmah an hre tawh bawk si lo. An zawl biak te lah an be ei zo lo nge ni. Inthawina han hlan viau thin mah se eng an ang thei bawk si lo. Lalsuakdula upa te chuan khaw rauhsan lam thu chu an chhak chhuak tan ta tlat. Upa chhuna chuan, Lalpa, hei eng huai ber emaw chu kan ti thinrim a ni ngat mai a. Kan tlawn lungawi zo bawk si lo va. Nunna kan chan tam hma hian khua hi chhuahsan diak a tha mai lo maw? An ti a. Lalsuakdula pawn sawi tur a van kher mai. Upa chhuna melh ngur chung chuan a ni khawp mai. Mahse he huai hian thui kan thlen hmain min phin darh vek tho lo ang maw? A lo ti ve charh charh thung a. An ngawi leh ta thap mai. Upa chhuna bawk chuan a dik khawp mai. Mahse, tum chhin tho chu a thain ka la hre fan tho ka ti kei chu. A la rawn ti fan a. Lalsuakdula pawh a inngaihtuah buai kher mai. A khua hi chhuahsan ta se, tu khua nge an belh ang a? Khaw thar kai dawn ta se a mipuite hian an la zui zel duh ang em tih te chuan a ngaihtuahna a luah ta reng mai a ni. Thangruma pawhin a thawhkhatna atan chuan a duh tawk tawh mai dawn em niang tih te a ngaihtuah vang vang hnu chuan a duh tawk hma a vawi khat chet lak leh phawt chu tha a hriain Khamrang khawsuk thlek bih fiah turin a pan leh ta. Ni thum ngawt chet a thawh tawh loh avangin an inthlah dah ve hret a lo rin tawh tehlul nen a rin ang chu thil awm dan a ni tlat lo. A tu pawh mai chu an ṭi hru vek mai a. Khua thim dek dek chuan khawlai chu a reh hian a reh tlawk tlawk mai a ni. Naupang pawn to thawm hriat tur a awm lo va, tlangval leng i run kai tur thawm lah hriat tur a awm hek lo. Chutiang a nih tak si ah chuan tlangval ho thlem chhuah dan a ngaihtuah a ngai tih a hria. Veng hmawr lam deuhah a nu sualtute zinga pakhat la bang kap hnawla te in lam chu a pan ta. An in bula thlen chuan thawm an ngai chang a. A din vang vang lai chuan kap hnawla te in kawngka chu a rawn in nawr kau a. Kap hnawla ngei chu leikapui atang chuan a rawn zung ta tur tur mai. Chu thil an hmu chu a tum lawk em em pawh ni lovin chet a thawh ta. Rang lutuk a tlan dawk zawk pahin kap hnawla te lei kapuia zuan chho chu a han rual nghal a. Chumi rual chiah chuan thu hniam pahin a chem chu an vai dawk nghal zawk a. Kap hnawla ṭhingṭhi nghal hnawk chu a hrawk a rek bet nghalin, Keimah sal tlangval thawmna chhuah hauh suh, tiin a vau nghal a. A sah tirah a ṭe ṭhawt thawm kha inchhung lama lo awm te chuan thli thaw ri fur fur avangin an lo hre hauh lo hi a lo ni a. Thangruma chuan kap hnawla chu a chem fawngin a tukhumah an chhu zui leh nghal chawrh a, a zawi nghal hnawk. Rang taka put leh kawtchhuah lam pan chu a rual nghal. Kawtchhuah a thlen chuan Ringaia te ruang an chharna hmunah bawk khan a mi put lai chu an nghat hnawk a. A nghat dim lo bawk a, kap hnawla pawh a harh nghal zawk. Thaw chhuah mai an tum a, a tira Thangruma chem vai khan a kaihza tha a lo chhat hman tawh si. A ding chhuak thei ta hauh lo. A bek chu eng ramsa emaw hian a rawn thawk khum lum huam huam mai bawk si. Tawlhsawn an tum chiah chu rum chhur chhur thawm a hre zui nghal. Thangruma lah chu a bo leh hmiah tawh bawk nen. Kap hnawla a mang ang ta tak zet. Mang ang taka a hawi kual ruai ruai lai chuan. A sir maiah chuan Thangruma chu a rawn chhuak leh hlawl a. Kaphnawla sam zialah chuan thamin an kuai dak a, a beng bulah kun hniamin. Ka nu duh lo chungin sual lai khan a sawhkhawk tur hi i ngaihtuah thleng vek ang chu maw? I thiante pahnih pawhin mitthi khua an lo nghak hlel tawh khawp ang che. An ti zawi sap mai chu Kaphnawla meng bial kawk mai. Eng emaw sawi tum ni awm takin a ka an ang zuau a, mahse hnawhtu a awm nge ni, engmah a sawi thei tlat lo. Thangruma chuan, Tikhan tunge ka nih a, enge ka tih theih chu i hre tawh, ka tih tur ka tih a hun ve ta. Tih pahin a ban an her ri rawp mai chu kam hnawlah ṭe ring kher mai. Mahse thli a thawt vuk vuk avang chuan a ṭe thawm chu tun an hre hauh lo. Thangruma chuan, Ka nu in sual lai a, a mang ang au thawm khan ka beng hi a chhuahsan ngai lo asin, tih pahin a ban lehlam chu a han her ri leh rawp a. Kap hnawla na ti lutuk chu a khur dur dur tawh. Chutah Thangruma chuan a chem chu an phawrh a, kap hnawla dul vun chu an pawt fan tawk a. Kut phah tia vel tur hi an hlep hmawk mai chu. Kap hnawl a mang ang tih theih nei si lo chu a thlan fim a tla zawih zawih tawh mai a ni. Thangruma lah chuan duh tawk a la tum der si lo. A ngalah chuan a thut bet te te a, a dul chu zaihawn sak a tum ta mai. Kap hnawla a kut che thei bawk si lo chu a mang ang tak zet tawh. Tlangval, min ngaidam rawh, a ti chul tawh mai. A thusawi chu a hre lo nge a bengkhawn duh lo zawk ni? Thangruma chuan, Ka nu kha that kher lo ula chu hetiang em em hi in tuar lo tur. An ti leh chiah chu Kaphnawla chuan, Tlangval, khang thil te kha keimahni duh thu a ti kan ni hleinem. Tin tuman kan that lo bawk. A rawn tih chuan Thangruma chet thawh tur chu a ti ding nghal chat. Engtin mawi tih? Tu thu a chet thawh nge in ni a? Tunge ka nu kha that ta ang? An ti vin nghal thawt a. Kamhnawla chuan, Kan Lalrem tihna a kha thil kha tih kan ni e. Kan pasaltha Zatawna khan Lalpa hnenah a dil a. Lalpa chuan, In duh tawkin va khawsak pui rawh u a lo tih tak avanga khatia rawn che kha kan ni. A nunna erawh kan la hauh lo. A ti leh chiah chu a bek chu a ri nghal chawrh a, engmah a hre zui ta lo. Thangruma chu a thil hriat chuan a ti thinrim zual kher mai. Lal putar pawh ni rawh sek sek, a chungah kut lek ka tim tur a ni lo, tiin ngaihdan a siam nghal hmiah mai a ni. Khamrang lal chhungkua chu chimih vek a tul tih chu a ngaihdan a ni hmiah tawh. Kamhnawla ring chu an hruai ri zui nghal rawp a. A hma mi te ang bawkin a pum chu a kawkala a zai thler leh hnu chuan a kalsan ta a ni. Kaphnawla chhungpui nu chuan an pa zunzung rei ta lutuk chu ṭi deuh taka kawngkhar chu sawn tawlh hretin, U Kap, i va rei em em ve? an ti lauh lauh a, chhangtu reng an awm lo. Thli thaw vuk vuk ri leh thingzar thliin a chhem chet thawm bak hriat tur a awm lo. Kawngkhar chu an sawn tawlh zau deuh a, leikapui a chuang chhuak ta. Hlau ru tak chung chuan, U ka, khaw ngei awm? an ti leh lauh lauh a. Chutih lai tak chuan ring fahranin ṭek a rawn tla thuai a, a ṭe tuar a. Inchhungah chuan a let lut hawl hawl mai. Chutia nu ber rawn let lut hawl hawl ta chu a fate an lo ṭe nghal chul a. Mahse nu ber chu rawn tho leh nghal thuaiin, Va mu rawh u, ka inrap sual mai mai a nih kha. An ti zui nghal zat a. A fate pawh chuan khumpui lam an pan zui nghal. Ani erawh a ngaih a tha thei tlat lo. An pa kha zunzung tur ngawta kawngkhar dai chhuak kha a ni a. Tunah lem a thawm leh a hmel tak ngial pawh hmuh tur a awm miah si lo chu ngaihṭhatpui chi ni mawlh hek lo. Rei taka nghah hnuah pawh rawn kir tih a awm thei ta si lo. Khumpui lam chu a pan ve ta ngawt a. Zan thim hnuaia mi pun tura chhuah chu mipa pawh ni se an ngam loh tur a ni a. Ani hmeichhia mai tan chuan tum chhin tak ngial pawh ngam awm a ni tlat lo. Khumah chuan a mu meng kar reng a. Thawm hlekah chuan a phawk hra reng mai a ni. A lo muhil ve ni tur a ni. Tu emaw in an kawngkhar an rawn beng ri dawt dawt thawm chuan a ti harh a, khua a lo eng uar tawh. An pa ni ngei turah ngaiin a tho chhuak nghal thuai a. Kawngkhar, thli in a chhem kau lohna tura a ṭawn behna chu a phelh nghal a. Mahse, a rin ang a ni ta lo. An ṭhenawm pa lo ding hmel a hmuh rual chuan ngaihṭhat lohna a nei nghal. Pu Thawmvung, lo lut rawh. Eng thu kenga keini in rawn chuang kai ve nge mawi nih le? A lo ti sawk sawk a. Thawmvunga chuan, Chhingi nu, kan sawi tlang nghal rawh mai ange. In pa chuan pialral lam min pansan ta. A ti dul ta rui a. Kamhnawla nupuiin Thawmvunga thusawi an hre chiah chu a thu sawp nghal nuai a, chhuat lam bihin a inhru ta fap fap mai. Khatia Thangruman Kamhnawla a thah zawh khan khawchhungah lut lehin Lal ina bih chian leh te te hnuah ram lamah a kalsan leh ta a. Khua a lo var a, khawvarin an thinlung a muan deuh takah chuan Pa thenkhat daihnaia inchak eng emaw lak tuma thawk chhuak ten kawtchhuah lungdawh thlen hma deuha ruang lo let reng chu an hmu ta. An pawh lawk ngam lo va, an thawm hria an inhrilh pun zel hnuah pasaltha thlira leh a naute rawn thleng vein ruang chu an han bel chiang a. Kap hnawla a ni tih an hre thei ta a ni. Ruang an han belh chian deuh hnu chuan a hma a ruang an lo chhar tawh te ang bawk a kut thlakna hnu chu an hmu zui nghal. Pasal tha thlira chuan tlangval ho hnenah a rang taka ruang chu an inthlenpui nghal tura a tih mek laiin Thawmvunga chu kap hnawla chhungpui nu chin hrilh turin a kal ta vat kha a ni a. Thawmvunga'n Kap Hnawla te in a chhuahsan hnu lawkah Kap Hnawla ruang pawhin an in a rawn thleng ve nghal. Kap Hnawla ruang an phum zawh hnu chuan Lal leh upa te thukhawm chu an thu a saisa ta nuai mai. A thenin khua chu a rang thei ang ber a chhuahsan an duh laiin a then ve thung chuan nghah ri deuh an la duh thung a. Thumum an nei thei meuh lo va ni. Suakdula lah a kum bi a lo tam chho ve zel bawk nen. Kum tam lama chu ti teh hrep a a khua in sawisak an tawk mai le. A titu an hre thei bawk si lo chuan a ti mang ang tak zet tawh a ni. Chutih lai chuan upa pakhat thil chik thei tak mai hian, Ngawi teh u, Hetianga min ching phartu hian tum bik a nei tlat a hriatna ka neih chu le. Reilo te in nghak leh hlek ila thil chu a rawn lang chiang mai lo maw? A rawn ti tak char char ah chuan an ngawi ta thap a. Lalsuakdula chuan, Eh Upa Luai, han sawi chiang deuh teh. A lo ti thuai a. Upa Luaia chuan aw han thian kharh kharh in, Ah, eng ka hre bik pawh ni chuang law. Kan ngaihtuah chian mai mai hian Zatawna te thian ho hi a tum chat niin ka hre deuh a. Ringaia leh tlangval dangte kha chu a kawngah an lo awm palh ve mai mai niin kan hre deuh ngawt a. An ti leh tak zelah chuan thil ni thei tak niin an hre hlawm nge ni? Thu dang han sawi reng an awm lo. Upa Luaia bawk chuan Hei, kan Zatawna te thian ho a khawih fai tawh bawk a, ṭin zai a rel tawh ngeiin ka ring tlat a ni. An ti leh chiah chu Lalsuakdula chuan, Aw, a dik ang. Upa Luaia nge nge, i thluak i hman thiamna hi kan chhawr ṭhin teh e. A rawn ti ta hluai a, an boruak rit lutuk pawh a zang huai mai. Lalsuakdula pawh Upa Luaia kam che chuan a ti ngaihngam viau ni tur a ni. Ni dang zawng aiin a phur sur sur kher mai. Upa Luaia thusawi Lalnu hnawk tialin a fapa suak chhuna an hrilh ve chu a meng zau ta kawk mai. Lalnu hnawk tialin a fapa awm dan an hmuh chuan Chhuna, engtizia a khatia i hmel hmai dik lo ta vek nge maw ni le? tiin a fapa chu a melh ran mai. Suak Chhuna chuan, A, eng dang ni lo ve. Mak ka ti deuh em a tin ni, tiin a kalsawn ta daih a. Suakchhuna chuan a thianpa Dawlrema te in a pan nghal thuai a. Dawlrema pawh leikapuiah eng emaw suih hian a lo buai ve malh malh a. Chutia an lal fapa hmel hmai dik zan lova rawn kal hlawk hlawk a hmuh avang chuan a thil tih lai chawl meuhin Suakchhuna chu a thlir reng a. Suakchhun a rawn thleng chuan thu dang pawh sawi ta lo chuan a nu in Upa Luaia thusawi a hrilh chu a sawi nghal mawlh mawlh a. A sawi zawh chuan keini pawh hi min tum bing tlat a hriatna ka nei. Ni lo se ringaia thih zahna kan chunga thil thleng kha a thleng bik hauh lo vang. An tih zawm zat a, Dawlrema chuan, Ngawi teh, i hlauthawng leh lutuk a nih kha. Keini hi min tum bing ni se, engvanga khami zanah pawh khan him bik nge kan ni ang? Khatiang khawpa hun remchang a hmu chung khan min khawih lo chu a nih hi, tiin a lo tawng thlamuan a. Suakchhuna chuan an ngaihtuah vang vang hnu chuan, A ni ve tho mai. Mahse kan fimkhur zual deuh chu a ngai a ni. A la ti hram a. A hmelah a ngaih a la ngam lo hle tih a hriat theih a. Dawlrema chuan, Lawmpa, i ngaihtuahna kha paih bo daih rawh. I ngaih a tha lo laklawh mai mai a nih kha. An tih pawhin Suakchhuna rilru a la ngam thei tlat lo. Zan a lo ni a, Khamrang khaw chhung chu awm an awm ta lo emaw tih mai tur khawp hian a reh tlawk tlawk mai a ni. An thil tawn chuan chhung tin a nghawng tih hriat tak hian inchhungah pawh an tawng ring tha ngam tlat hlawm lo. Lal inah erawh thawm a tha fu thung a. Heti mek lai hian chhiatna chuan an khua a rawn pan leh mek tih tuman an hre der si lo. Thli a thaw vuk vuk a, ruah bawhawk a tla zo chiah a ni. Khawlai chu huh nal per pur mah se a nal a ni tih hre turin tuman an dai chhuak tlat lo. Zawlbukah tlangval ho an tawm thap bawk a, chutih lai chuan Thangruma pawh khawdai lawkah khua nghak tlai turin a thu leh ran tawh. Lenghawn arkhuan hun vel awmah chuan Khaw chhung lam panin a inchhir chhuak leh ta. Khamrang khua te chu ral ṭiin tuman pawn chhuak ngam lo mah se, fimkhur thu hlaah kawmkar leh mi in hnuai te chu bel zelin Lal in lam pan chuan a tawlh hriau hriau a. Lal in a hnaih tawh hle tihah chuan Lal in chhunga nui hak hak thawm chu a bengah a lut fuh kher mai. In nui rei tawh lo vang. Tih sak pah chuan lal in hnuaiah chuan an put lut zauh a. Inchhung lam thawm chu a ngaithla ta. Upa Luaia chuan an khaw rawn tibuaitu a rin dan te chu a lo sawi leh zat zat a. Thangruma pawh a bu nghat nghat mai. Chu upa chu tu nge a nih a hre chiang tlat. Lal leh upa zingah amah leh a nu chunga that chhuah tlat thin kha a ni tih a hai hauh lo. Chu upa in in lam a pan hun hun a chet thawh tum chuan lal in hnuaiah chuan a thu ta ran mai. Hun a liam zel a, upa Luaia pawh chuan Khawnge kei zawng ka ṭin tawh mai ang, ka chhungpui nu in a na lam min chhawn leh hlauh palh ange tiin a tho chhuak nghal ṭaih ṭaih a. Lal leh upa dang te chuan Awhaw chu ti tur maw? Zaite kan vawr ang chu tihna ka laiah nang berin ṭin i sawi tak mai chu le. Kan khaw boruak avang hian zai kan vawr lohna pawh rei ta, tiin an han chelh der luam a. Mahse Upa Luaia chuan, Ngawi teh u, ka ṭin zawk ange. In thlazarna te reu reu ka lo dal palh ange, nui hak hak chunga tiin Lal in kawngkhar chu an sawn tawlh a, pawnah a chhuak ta. Upa Luaia hi an zingah chuan a kum bi pawh a tam ber tawh a, a nun pawh a tha. Midangte hi chu an kum bih chin pawh a inrual khat hlawm viau a, an lal zia laiin khawngaihna an nei lo viau thung. Upa Luaia chhuah hnu lawk chuan Thangruma chuan lal in lei ka pui chu a kai chho ve nghal. Thawm dim takin kawngkhar chu tlem an sawn tawlh a, inchhung lam chu a bih ta. Lal leh upa te chuan zu bel an lo la kil bial ṭaih a, an thil in chuan an lu pawh a kai ṭha tawh viau tih a lang reng mai. Thawk leh khatah lal inchhungah chuan an zuang lut thut a, Tumah khan chet thawh lo ula, bengchheng pawh siam hek suh u. Min pal luiin tum a nih chuan hun in nei e. A rawn ti chang ta rat mai. An aw hriat chuan a ti ngawi nghal thap. Lalsuakdula chuan, A tu chu nge mai nih le? Chhuak rang rawh! A lo ti ve khur khur a. Mahse an hma tlangval ding chuan ngawi rengin a rawn pan hnai a. Lalsuakdula chu an ṭham dak awr a. Tunge ka nih i hre duh maw? Keimah sal tlangval ka ni e. Ka chungah leh ka nu chunga i thil tih man i rul dawn khawp. A ti mek laiin Lalnu Hnawkṭiali chuan eng thil nge ni ta? Nang kha engvangin nge khatia ka pasal i tih ngawt? Tiin khumpui aṭang chuan a rawn ang chhuak nghal bawrh bawrh a. Thangruma chu a lo nui sak thung. Upa ho te lah chu ṭawng ngam tawh hlawm hek lo. Enge a thleng zel dawn tih ni awm tak hian Lalsuakdula leh tlangval chu an melh mawl tawp ringawt mai a ni. Thangruma chuan, Nangni ho hian rulh sen lo ka lakah hian ba in nei a ni. Tih pahin Lalsuakdula lam chu an hawi a. Nang hian ka nu chunga chet thawh turin i pasal tha tlak tlai lo zet kha thu i pe vei a maw? Tih leh a ban vai phei zawk chu an rual nghal a. Chumi rual deuh thaw chuan Lalnu Hnawkṭiali lamah a zuang phei nghal dawr. Lalsuakdula chu ama lal inchhuatah lu bung ngutin a bawk zui nghal thlawrh. Lalnu Hnawkṭiali ṭe tuar chu a tukhum a thang ruma chem fawngin a den tak chawr avang chuan a tawp chiang kher mai. Upa ho erawh tuman aw chhuah ngam tawh hek lo. Ngawi rengin thil thleng chu an thlir thap ringawt mai a ni. Thangruma chuan Suakdula upa ho chu an melh kual den den a. Nangni ho hian he lal nikhua lo zet hi in thurualpui a. Kei leh ka chhungte, ka khawmite chunga in hriam thlak kha a man in tel dawn khawp. Tih pah chuan amah hnaih bertu chu an sat thlep nghal hnawp a. Upa pakhat chuan, Tlangval, za ngai za ngai, a lo ti tham ṭiak a. Zahngaihna dil leh tur chuan a tirah khan ngaihtuah lawk ta che u. Khuanu pawn a hawisan ta cheu a nih hi. Tumah hi ka zuah dawn reng reng lo che u. Tipa Thangruman a chem an vai chhuak zawt zawt mai chu hriam hum lo leh kum bih tam lam tawh an ni bawk a, an thal tawp tawp mai a ni. Thangruma hi a dem awm bik tlat lo. An khua an rawn run khan kum upa leh naupang tak ngial pawh an zuah bik lo kha a ni a. Khang thil te kha a mitthla ah a la cham reng tlat a ni. Lalnu Hnawkṭiali chu tuia a theh ṭhet ṭhet hnu chuan a rawn che ṭiah ṭiah a, a rawn meng ta kawk mai. A bula tlangval lian thelh thawlh lo thu tung ut mai an hmuh chuan a rak thawt nghe nghe. Thangruma chuan meichher pakhat a lo hum alh hlap hlap tawh a, chutah a hmai zawnah chuan meichher chu an lek hnai a. Tikhan tunge ka nih chu i hre tawh em? An ti chiah mai chu Lalnu Hnawkṭiali chu a khur nghal zawih zawih mai. A ni thei lo, i thi tawh. Nangmah kha i ni lo, min ngaidam rawh, a ti ta chul a. Chutih lai chuan an thawm hria a lal in lam rawn hual mek an awm tih Thangruma hian a hre tlat lo. A tawn hriat ngah lohna chuan a tuar tir mai dawn em ni le? Thangruma chuan, Hmeichhia chu ni lo la, ka. A ti hman chauh tih ah a beng tha tak chuan pawn lam thawm a man fuh ta tlat. Chutah Lalnu Hnawkṭiali chu a bekah a chem fawng a chhut leh bur pahin Lal in bang laia a pa silai ngei an tar va chu a la nghal a, khumpui lam a pan nghal thuai a. Khumpui hnuai zawn dap chu kar kavin Lal in hnuaiah chuan a put chhuak ta. Khamrang pasal tha Thlira chuan thawm dim thei ang berin Lal in kai ṭen chu a kai chho va. Fimkhur takin kawngkhar lam chu a pan ṭhem ṭhem a. Lal in chhung thim deuh riap tawh. Tapa mei la alh che che hnuaiah chuan engmah lang chiang hek lo. Lal in chhuat a mu deuh phung chu a hmu rei ruai thei chauh mai si. Fimkhur taka kalin kawngkhar tlengrel chu an nawr tawlh hret a. A lu an rawlh lut chiah chu thisen thang rim a hre nghal. Rang lutuk a zuan luh pah chuan hmun tin chu a melh kual nghal ruai ruai a. Tumah dang hmuh a nei ta lo. A hnungah chuan val upa te leh tlangval thenkhat chuan an rawn zui lut nghal thuai a. An rawn luh rual chuan thisen thang rim chuan an hnar a luh ve nghal. Tap mei eng an han chhawm alh tha chiah chu an ṭe nghal dual mai. Suak chhun a rawn lut ve chiahin a pa lu bung ngut a lo let reng leh a nu ni khaw hre lova let reng an hmuh chuan a thinrim lutuk chu a ṭe nghal teng tung. tung mai a ni. A ṭe thawm chu Thangruma pawn a lo hre phak ve ngei a, nuih sak pah hian, In chan tawk a nih kha, an ti sap a. Ram lam panin a kal zui nghal vang vang. A tih tur a zo fel tawh a inngaiin mualper lam pan chuan a duk ta pur pur mai. Thui pawh a thlen hma chuan chawmu mal a ei loh rei tawhna lo langin a pen a zawi tan ta tlat. Chutihna ka lai chuan a hnung lamah amah rawn um zui thawm ni awm tak a hre leh nghal. Hmanhmawh viau mah se a ṭam chhawl titih ta mai. A thlan te chu a tla bawrh bawrh a. Thakhur deuh dur dur chung chuan hma lam chu a pan lui ṭang ṭang a. Pen li pen nga vel an pen leh chuan a chau lutuk chu a kaihza a thlep lo chauh tawh a ni. Pen lui leh an tum chiah chu thim zingah a khaw hmuh vai ruai tawh bawk nen a dai pial ta. Thlang lamah chuan a lum thla nghal tawp tawp. Hlam 30 vel zet a lum thlak hnu chuan thingbul pakhatah a lu a zu sawh chawrh a. A zawi nghal hnawk. Heti mek lai hian Kaivela chuan ngaihthat lohna a neih tlat avangin Lalngursaia hnenah a sawi a. Lalngursaia remtihna in tlangval panga nen Khamrang an rawn pan ve mek a ni. Thangruma thlam pawh kha an rawn hnaih ve hle tawh a. Kaivela chu a thawm hriat avang chuan an ding dat a. An lam pana thawm rawn ri phei sat sat chu mihring thawm a ni lo tih chu a hre thei mai a. Thawm chu a lo hnai zel a, muam dah pawh tling lovah chuan Thangruma ui chu a rawn lang ta nawlh mai le. Chu ui chuan Kaivela chu nel tih hriat tak hian an nawk vel nu nu a. Chutah hma lamah a tlan phei. Kaivela ten an zui mai lo avang chuan a rawn tlan let leh. Chik deuh ngur ngur chungin Kaivela ke vel chu an nul leh thuak thuak a. Hma lamah bawk chuan a tlan leh ta a. Kaivela chuan hruai duhna a nei a ni tih a man thiam nghal thuai a. A naute nen chuan Thangruma ui palian zet chu an zui ve ta. Thui tak an zui hnu chuan tute emaw tawng nawk nawk thawm an hre ta. Thawm dim takin hma lam pan chuan an kal zel a. Lam 20 vel an kal leh hnu chuan an thlang deuh a meichher de sap sap chu an hmu ta. Meichher eng hnuaiah chuan mi paruk vel an niin an hria. Thlang lam an hawi thap avang chuan an hmel erawh tumah an hmu thei lo. Chutia an en reng lai chuan an hawi thlak thapna lam atang chuan Thangruma chu dim lem lo takin an rawn hnuk chhuak ta. Thangruma an rawn hnuk chhuak fel chiah tihah chuan ui palian zet mai hian Thangruma cheltu chu rawn zuanin a hrawkah a rawn hap ta chat mai. Chu pa chu a ṭel nghal chul a. Thangruma a chelna pawh chu a thlah chiang hle. Chulai hun remchang lai chu chuin pasaltha Kaivela te pawh an rawn dawk chhuak nghal. Khamrang tlangval ho chuan chutiang teh thut chu an beisei lo viau ni tur a ni. An che hman mang tlat lo. Kar lovah Khamrang tlangval ho chu an tlu zo nghal der mai. Kaivela chuan Thangruma lam chu a pan nghal thuai a. Thangruma chuan chau tih hriat taka lo melh ve ṭawk ṭawk pahin tui tiin a lo phun sep sep a. Kaivela chuan a tuipai chu phawrh nghalin tlem an tulh a. Chutia tui tlem an lem takah chuan a harh deuh huaiin a inhria. A pa Kaivela lam chu an hawi a, Ka pa, eng emaw ei turin nei em? An ti tawl mai a. Tah zet chuan Thangruma chauh em em chhan chu an hrethiam ta a. Zanriah atana an chawfun chu ṭhetin Thangruma chu an bar tir nghal. Thangruma chuan tlawmah pawh la duh lovin a bar zui nghal mial mial a. Kaivela leh a naute chuan an lo thlir thap thung. Thangruma chu a ril a ṭam hle tih hai rual a ni lo. Chu chuan engmah thu chiang la hre bawk si lo nen Pasalṭha Kaivela chu a ti thinrim hle mai. Thangruma hi an man anga Rei tak chaw leh tui pawh pe lovin an dah a ngai hmiah mai a ni. Thangruma chaw bar zo chu rawn hawi chho va, Ka pa, min la rawn um leh ngei ang. An lalnu leh upa pakhat tih chauh lo chu ka that deuh vek, a rawn ti ta mai. Kaivela chuan, Eng pawh ni se, helai atang hian kan inthiar fihlim phawt a tha nih chu. Tiin engmah a la zawh zawm duh lo. Thangruma chuan ngawi lawk rawh u. Tiin an hnuh chho tawhna lamah chuan a chhuk thla leh nghal. Rei vak lovah rawn vak chhuak leh nghalin silai pakhat hi a rawn hum chhuak a, Hei hi ka pa silai ngei a ni. Tiin Kaivela chu an melh a. Kaivela chuan lo buk nghat pah a, Tiru, i inthiar fihlim thuai ang u. A ti tak avang chuan an awmna hmun chu an kalsan ta a. Khawfing pawh a chat tawh. Khawvar a hla tawh lo tih kawlkil atang chuan hai rual a ni lo. Mualper khaw lamah chuan an theih anga chaka an kal char char hnu chuan leilung pawh a rawn lang tan ta a. An kal chak bawk a, an thleng thui hman viau a ni. Luite hnar kin pakhat an thlen chuan tuk thuan tur te an han buatsaih mawlh mawlh a. Kaivela leh a naute chuan Thangruma chet dan vel chu an hre chak tawh kher mai. Han zawh mai lah chu an hreh deuh nge ni dawn ni, an melh leh zauh zauh ringawt thin. Thangruma'n an mitmeng a hmuh chuan, Engvanga khatia min melh zuk zuk hlawm che u ni maw? tih pahin an nui suk a. Kaivela chuan, Ah, eng dang a ni lo ve. Khamrang khua i chet dan vel kan hre ve chak a nih hlawm ber hi maw? A ti tlang ta nge nge a. Thangruma chuan, Ah, engtin vak che chuang lo ve. Kan ti thaih deuh a, huai hlauh takin min hlau ta si a. Chu chu remchangah hmangin huai chet dan tur nia ka hriat danin ka che chhunzawm ta hmiah hmiah mai a ni. An tih takah chuan hriatchian zawm chak tak hian an melh thap hlawm a. Thangruma chuan a thusawi chuan an beng a ti vir tawk chauh a ni tih hrethiamin a chet dan chu a sawi fai ta kel a. A sawi zawh meuh chuan Kaivela chuan nui sang chung hian, Ka fapa, chu bak bak a chet dan tha chu a awm chuang lo vang e. Mahse, zawh fel lo ila nei a nih chu. A lo ti bauh a. Thangruma chuan, Ni e, Lal ina ka luh khan tum mumal nei lovin ka che chiam ringawt a. Chu chuan ka zawh fel hma a kir lo thei lovin min siam ta rih a nih hi, a lo ti ve mai bawk a. Kaivela hruai tlangval te chuan Thangruma chu an tluk loh en nghal der tawh mai a ni. An tuk thuan bawl te an peih chuan an ei nghal sawk sawk a. An ei khamah puar del rual chhung vel an han thu muang leh a. Kal an siam leh ta a, kara zan hnih ngawt an hman leh hnuah lo sul haw hma deuhin khua an inchhir lut a, Lal in lam an pan nghal diak bawk. Lal in an thlen a, Lal Ngursai an thang rum a, him taka an hmu leh chu a lawm kher mai. Ka fapa, i lo kir ta maw? Ka va lawm em? Tiin a lo kuah thuak thuak a. A upa te pawhin an lawmna thu an lo sawi ve sap sap bawk. Lalngursaia chuan a va chet vel dan hre chak tih hriat takin Thangruma chu an melh ha a. Thangruma pawn chu chu a lo hai hauh lo. A pa Kaivela chu an melh ve leh thung a. Kaivela chuan ama chanchin A chet vel dan chu sawi nuam a ti lo tih hriain Thangruman a lo hrilh tawh zawng zawng chu Lal upa te hmaah chuan a sawi fai ta leng a. A hun taka an thlen thuin a tlang a kawm a. Kaivela thusawi an han hre chiah chu Lal Ngursaia chu a ding hluai a, kut ben thuk thuk pah hian ropui lutuk chu bak bak a chet thawh dan fing a awm chuang lo. Fapa pasal tha ka nei ta zuk nia le. Tiin hlim tih hriat tak hian a nui su mai a. Kaivela chuan, Lalpa, zanriah chu kan in lamah bar ila ka lo ti a. A tih takah chuan Lalngursaia pawhin, Aw a ni maw? Va bar rawh u. Zanah rawn chuang kai leh la aw. Tia thlahin Thangruma te pawh Kaivela te in lamah an inzui chhuak leh ta diah diah a. Kaivela te in an thlen chuan Kaivela pa Pu Kaihnuna chuan, Eh kha, Ruma, in lo haw thei ta ni maw? I tih tur te i va tling tla thei maw? A lo ti sauh sauh a, Thangruma chuan, Tling tla thei a ni mai e, tih pah a nui sukin, U Tawn, i lo dam maw? Tia Kaivela farnu biak chu an zawm nghal zat a. Kaitawni chuan, Dam a ni mai e, mahse i awm lova ka kim lo riau, a lo ti fiam thung. Thangruma chu a nui nghal hawk hawk. U Tawni thin hi aw, pasal nei vat rawh. Fate rual lek pawh min melh ki kiau thei mai dawn. A lo ti let ve khauh mai. Kaitawni chuan a hman hman hian pasal nei tawh rawh hian han ti thla zen a, a neih tur ber pawh awm hawt lova. In vah chhuahna te hian min rawn hawn lah hi in tum der bawk si lo, tiin a nui uar uar a. Kaitawni hi nula kum bih tam lam tawh a ni. A hmel pawh hi a tha vei reuh fu. Amah hian mipa lam hi a hawi mang tlat lo avangin thenkhat phei chuan fiamthuin a nu thei lo aniang an ti fo reng a ni. Zanriah te an bar zawh chuan Thangruma hian Zawlbuk a la kai lo avangin hemi zan atanga kai tan tumin an in lamah a mut bula turin a kal nghal thuai a. Chhunzawm leh zel tur.